I sazote chanela kalolom le vek chu a sang hi som hi paruk January ni li ania tuna kan han thlur bing tura chuanin hei vo in lam news kan thlir chuan international news kan thlir chuanin thil pakhat an puang de uthup thup mai lar bok ania nge US sipai ten Venezuela SAWRKAR an paihthla chungchang kha hi tunlai vo in han ti tiang vo ina international news lian zongjong a chuanin an ron ziak vek an puang vek voka hemi chungchang hi tle madang lam deuh hlek zokin midang puan lo dan deuh hlekin kan tianga an hmalak na le ingtin nge Venezuela president kan paithlak ti de khatiang zongjong kha chu channel danga kan lo renwal to thawin rin oma khatiang lam kha tunruma chuan kan han thlur bing don lova US SAWRKAR in Donald Trump athupe ka sipaiten Venezuela SAWRKAR paithla a an president le anupui an varu chuaka an vakitnap ani bera an ru chuaka an phur chuaka tuna New York anda ti ania US court in chung thuan rel don yom takani chutianga mi ram zalen maniaro in rel naram laka US hetianga an che hi mitam tak chuan an dem ngala engwangin nge hetiang hian mi ram chunga US hian ati ti te chutiang chu nia a mai ro chu kan hret reng tur chu US khan US ram chunga ri hlo lut na salutuk te thalai tam tak thi le chutianga harsat na lian tak a thlena wang chuan ri hlo US atol lut tu tenen khan Donald Trump chon in do puanga ni chumi ni wang chuan Caribbean tuipuya US in do long rol le sipai rol te hanin chopa chu chuan ri hlo phur long kha thlenge mozat kalta tang khan an be thi no voi som thum chuang zet pe pui thlak na oma mi za som chuang zet ri hlo tol tu silai keng pol narco terrorist te an thi to nge nge ni khatianga US laka ri hlo manga be pui thlak tu te do let in do Trump khana puana wangin chutaru hlo tolna in nam hnoi ber le ho tu pa ber nia US ina an pu Venezuela president kha khatiang khan paithla ka ngai ni ti in Trump chuan ro man na khatiang khan a siam mane tuna Venezuela SAWRKAR chu paithlak nei an president le no pui phur chua an nia kidnap an ni ti te pon soila adik ome chutiang ani chuan Venezuela hian SAWRKAR tharapia nangai don ti na ni a che vel oil le tiang vel te ka chu han soi lovela tuna kan soiber tura chuan SAWRKAR dang hian he malak na hi eng angin nge an ruek SAWRKAR dang reaction tunruma chuan kan thlur bing dona ram rang ten tuna US jet na hi eng angin nge an mu ti tunruma hian kan en hoin kan ngai thla ho don ani Colombia president Gustavo Petro chuan in social media platform X kaltlangin thu chua aron siama Venezuela beina hi khovelin an demangai ti in Colombia chuan thu chu an ron siama Republic of Colombia chuan ral thuam hmanga in beina engchi po ai hian amuanom zonga remna zonga chin feladu renga international law khovel kalphung za angaya nunna inlak sakte mihring za omna him tura malak te hi Republic of Colombia chuanin adu dana ni ti in US malak na han soi post ran asiama Colombia chuan Venezuela le Latin America thunei na dodal na hikan nolani ti in US jet na chuan dem zia han soi ani Cuba ram hi Venezuela thlop tu langsar takan ni Cuba Venezuela le Cuba hi in thian thatak kan nia tuna po hianin Venezuela president Nicolas Maduro veng him tur khanin Cuban security force tam tak an lo om ni ina langa Donald Trump khan voin lama thu chu asiama chuanin Cuban special force Maduro veng him tu te zinga thanem takan thi ni na puang hani chutiang khop chuania Cuba le Venezuela hi ram in thian thatak an ni ti hei hian atilang an president Miguel Diaz-Canel chuanin social media kaltlangin natakin US Washington naron soisela hei hi criminal attack diktakani international in rangtheng berin an chan le tangai ni ati exa Cuba president Diaz-Canel chuana posa Cuba in zone of peace tia apuan chu tuna hianin tharum manga lak ania tharum manga beani US thilti hi Venezuela mi puite chawni lovin America ram pumpon hi an hria tangai Venezuela mi puite pon nataka an dauda langai ti in Cuba lam chuan thu chua an siama thu chua chu revolutionary slogan homeland or death we shall overcome ti mangin Cuba lam chuan thu chuan siam ani khovel mun rang Cuba embassy chuan in thu chuan siam boka Havana chuan US paiden Venezuela laka bei pui thlak na an kalpui chu an dem tak zetani ti in thu chua an siam ani
Khovel SAWRKAR international community te chu in thurwala US malak na changle turle hei hi helpol SAWRKAR US thil ti ani tin Cuba lam chuan an soi chile po hi helai khomol pui boka ommani eksa thu chua siamin chile president Gabriel Boric front chuanin Venezuela US pai thil ti chu SAWRKAR anga ngai tu chuan dem tur ani thu soya anram boina lian tak thlen tu ania amuanom zong remna zonga chin fel hi kong om chun le kan thlan tur ani tina soi chile chuan international law khovel kalphung le dan le dunte zom chu angai poimo ber ani thu soin tharum thona manga hetianga thil chin fel hi adu lo thu Chile president chuan a soi Mexico president Claudia Sheinbaum chuan eksa thu chu asiama Mexico chuan Venezuela rama sipai in rol na chu adem le ni na soi pos asiama UN charter article pakhat hei hi US chuan an bo sia ni ti na soya organization member te chuan international relation state engpo mi ramzalen le mani ro in rel ram chunga political ani emo military ani emo chutianga anram zalen na palzuta anin rol ani chuanin dan bo chiat na lian takani ti na soi hei hi UN thil tum ne na in mil lo hulhual ani hetianga miram chunga tharum thona thlen hi ngai zam thayani lo tin Mexico lam chuan US chet na andem Brazil hian angtin gan soive Brazil president Luis Inacio Lula da Silva chuanin US in Venezuela bom athak le Maduro manchu pom theilo hulhual le line zong paltlang nani tina soya miram bai chu khovel kalphung dan international law bo chiat na langsar takani tharum thona boina inrem lo na chi chutianga tu na hania boruak so sang asiam hi thil thalo takani thu Brazil president chuan soi US in Latin American politics a inrol na lian tak akal pui hi thil thalo takani Latin America politics a US in rol hi thil tha ani lo ti in Brazil president chuan soi international community te chuan United Nations kaltlangin hei hi nataka an chan le tangai ti in Brazil president chuan soibok Bolivia foreign minister chuan Facebook a thu chu aron siama hanram chuan Venezuela mi puitetana democracy kalphung thar omtura malak na omchu athlop ni na soithunga anram mi pui SAWRKAR thar din tura hunram changan nei chu Bolivia chuan alompui ni na soithung ani Bolivia chuan Venezuela mi puite himna humhalna zalenna chutianga rin tlak tak din chua ani theina tura malakna kim changan kalpui theina turin du sakna ahlan ni na soya khovel SAWRKAR rang te po Venezuela boruak thatak om theina tura mala turle inrol turin Bolivia lam chuan an ngen ve bok ani Guyana Independent Outlet News ina an puan dan chuan Guyana Defense Force le Security Force te chuan Venezuela thilom dan hi uluk tekin an thlira Guyana mipui te chu SAWRKARin kan mipui te himna le humhalna zalenna humhim tura ahmalakna SAWRKAR chuan mipui te tan athutiama hlendon ni na soya Venezuela thil thleng chungun taka an thlir mek thuan soi US laman dem lo lampang Guyana hi chuan an soi lo Trinidad and Tobago an Prime Minister Kamla Persad Biserar chuan in thu chu asiama January ni thum san le som ni paruk zinga United States in Venezuela rama beipui sipai beipui athak hi Trinidad and Tobago chuan in ngun takin athira hethila hian Trinidad and Tobago chuan in soitur kan nei lo ti in thu chuan siam thung Ecuador President Daniel Noboa azin chuan Venezuela eptu hruai tu tele mi puite anram lak let le natura thuna hunram changan nei chu alompui thu asoi narco chavista misual zong tan tuna hian rorel na ni aron her chuak ta ni atopa chuan an structure zong chu soi chimin omdon ta ni ti nexa asiaka Corina Machado Edmundo Gonzalez le Venezuela mi puite hena inram lak let le na tan mi pui SAWRKAR din thar le na tan hunram changin nei ta ni ti in Ecuador lam chuan Venezuela thil thleng an soya Venezuela mi puite tan zalen nani ein hong ni in thu chu an siam ve thung ani Uruguay Foreign Ministry chuan thu chu siamin Venezuela athil thleng report engpo ngun takin an ngai chan thu soin US in Venezuela sipai installation laka be pui athak tela civil infrastructure abe ta chu uluk takin an ngai Venezuela ni in Uruguay lam chuan an soya Uruguay chuan
ram pakhatin ram dang chunga sipai malakna akal pui chu thil tha ani lo thu a soi thunga international law kalani UN charter zalona lian tak ani thu a soi bok abik takin sarkar tu po miram chunga miram zalenna palzuta political anni emo sipai manga miram chunga inrolna zong chu adem thu soin chu UN thuthlung kal ani thu Uruguay lam hian an soi ve bok ani Argentina hian US malak na engtin nge an soi Argentina President Javier Milei chuan in US in Venezuela abei nuwa mide interview a hetiang hian a soya Venezuela in thlan hnung bera khan vote ati ching pena chutiang chuan in mipui vote ti ching pen na awanga hruai tu lo ni ania chuwangin Maduro paihthla chu dictator paihthla na ania hemhalak na diktak ani tin Argentina chuan US thil ti an thlop chuwangin Venezuela mipui te tan voin hi zalen na ni ani zalen na dar khon ri kani tin Argentina chuan Venezuela mipui te an thlop thu le sarkar thar dom tak an nei theina an du sakna an hlan Panama President Jose Raul Molino chuanin mipui du dan za hi huat na le inti du dan na ai na lal zok turani Venezuela hi ram zalena ni democracy ram an ni anga yani hati kan sarkar chuan democracy kalphung le Venezuela mipui du dan diktak hi aza athlop bokani hati ballot box a mipui ten andu hruai tu thlangin vote an thlaka chutiang chu andu ang tak president an nei thei ta chuang lo ani kha chuwangin tuna hian mipui ten andu tak hruai tu an nei theina tur le dan diktak anga mipui sarkar an nei theina turin kongzau tak a in hongta ti in Panama chuan Venezuela thil thleng an comment ve bok China hi US elpui ramania US thil ti hi engangin nge an chan let ve han ngai thla ve leila China Foreign Ministry chuan Beijing chuan hemi chungchang hingun takin a thlir ni na soya US in ramzalen miram laka tharum manga ma ala le ram pakhat president chunga hetianga chetna hi adem takzet ni in China chuan a soi China chuan hetiang US ina hegemonic thil ti akal pui hi adawdal ni in a soya hei hian international law na sa takin a bo chia Venezuela thunei na bo chiat na nia Latin America le Caribbean ramte rimna le muan na ti chiat na lian takani US international law le UN charter thil tum zong bo chetu ani tin China chuan US malak na andawdal handu lo thu han soi exa thu chu asiamin supreme leader Ayatollah Ali Khamenei Iran lam chuanin hetiang hian an soi ve boka apoimo ber chu hmen ma pakhatin sarkar tu emoram zalian laka malak na akal pui hi kandem mangai ni na soi hei hi ti luina ania mipui te du dan kal ani tin mel mathil ti diktak ani thu Iran supreme leader chuan US chet na chu adem takzet heng ho laka hian kan in pedon lo pathian rin chanin mipui te thlopin rin na nget tak nen kan kal turani ang ati thu chua ran siamin Iran Ministry of Foreign Affairs chuan America sipaiten Venezuela laka bepian thlak hi miram thunei na zalo na le paljut na lian tak ani hei hi engti kong ma pom the ni lo hati US le Russia in ngei lo dan chu kan hriat kha Russia lam hian engangin ngan comment Moscow chuan US in Venezuela laka act of armed aggression anti akal pui hi ngai ven angai hle hi kan la thu tak hle ni tin thu chua asiama Russia Ministry of Foreign Affairs chuan andem thu an puang tundin hmuna poimo ber chu boruak so sang zela omlo na turam malak na chumi tan chuan in biak na manga thil omdan le boruak so sang zel tur ti top tura in biak na manga chin fel hi poimo ber ni ti in Russia lam chuan thu chua an ron siam ve thung Venezuela chuan pon lama tanga chiat na thlen thei sipai in rolna omlovin an chanvo dik tak mi puite chuan an chanangai tin Russia chuan thu chuan siama Venezuela nen an in pum khatna chu akal zel don ni in Russia lam chuan thu chua siamin an policy an ram mi puite hlok na tur le thu nei na hum him tura malak chu Russia chuan a thlop don ni in a soi ani tin Russia lam hian Maduro anu puiman telani chuan la thu tak hle ni an soya hetiang thil thleng hi pom thei ni lova Ramzalan independent state thunei na bo chiat na pom thei lo hulhualani anti United States US engtin nge han soive exa thu chu asiamin US Attorney General Pam Bondi chuanin Maduro le anu pui chu Southern District of New York a thu buai siamsak an ni thu soi Nicolas Maduro hi narco terrorism conspiracy cocaine
importation transparency te possession of machine gun and destructive devices te conspiracy to possess machine gun and destructive device chu tiang ang hmang chuan thu boi siam sakani thua soya United States chuan thu boi siam sakni na soi America leilunga America Justice ama chhondon ni na soi heti lai hian Republican Senator Mike Lee chuan US in Venezuela sipai chakna kalpui chu an hruaitu Maduro man hnuwa azoto tia soya tunlai hian Maduro hi US kuta tuna hian Maduro chu US kuta umtoa Venezuela laka US malak na dang aum to lo ka be sei ti in Republican Senator Mike Lee chuan soi US Secretary of State Marco Rubio an telephone call in biak na hemi chungchang hi soin Exaron Post bokane US Trian UK chuan enge US malak na chungchang a hian an soive British Prime Minister Keir Starmer chuan United States in Venezuela laka be pui thlak na akal pui chungchang a hian an ram UK a in rol velo ti soya Trump nen an in biak thu ero asoi til dik tak chu President Trump nen hian in biak na nei kadua tangrual ram ten an in biak na nei kadu bokani kanin rol lo ti hi soi kadua international law hi kan zom atul ni na soi US malak na hi a that lo chungchang an thlop lo chungchang engma UK lam chuan an soi lo thung European Union High Representative for Foreign Affairs and Security Policy Kaja Kalas chuan Venezuela ramathil thleng tharber chungchang a hian US Secretary of State Marco Rubio le Caracas EU ambassador te abiak thu soya Kalas chuan exa hemi chungchang hi soin EU chuan Venezuela din hun hi uluk takena enfi mek ni ina soi EU chuan Maduro hian danangin thunai na nei lo ti in voi tam takan lo soi ve to a remna zonga inthak dang lamna tiang chu kalangai ni na lo soi ve to bok engdin huna po international law le UN charter principle te hi za angai thunga insum turin kan gen ani ram chunga EU mi pui te himna hi kan ngai poimo berani ti in European Union lam chuan thu chuan siam Spain Madrid chuan Venezuela rama international law kalpui aphuta moderation le chutiang chun an ram mi puite hi za an ngai za an phuni ti in Spanish foreign affairs chuan thu chuan siama Venezuela a remna om theina turin chutiang malak na chu rang taka kan kalpui angai in biak na manga chinfel angai ni na soi Germany AFP News Agency ina thu chu asiama German Foreign Ministry chuan Venezuela din mun hi uluk takin an en meka report tharberan ngai chang ni na soya Foreign Ministry chuan Caracas Embassy nan hian injom na nget takan nei thu so in Berlin chuan sarkar ina har satna anto he Venezuela crisis mek te hi ngun takin an clear ti so in kan tho pui tenen po tho hona thatak kan nei chun zom kan be sei ti in Germany lam chuan US malak na an thlop lo chungchang an soilo Italy Prime Minister Giorgia Meloni chuan Venezuela din hunchu uluk takin an en thu soin hei po hi ram chunga kan mi puite chanchin lungkham ber pakhatani thu Italy Prime Minister chuan an Foreign Minister Antonia Tajani nen an in biak thu soya tuna hin Italian mi noi khat sing rukvel Venezuela hian an ommek ni ina soi atam jok chu dual citizenship na yan ni France Minister an Foreign Minister Jean-Noel Barrot chuan Venezuela rama US by pui thlak na hian international law ati chiani in asoi Nicolas Maduro man theina tura sipai by pui thlak a hian tharum thona manglo tura miram chunga tharum thona manglo tura thuthlung om abo chia ni na soya chuchun international law abo chia France chuan pon lama tanga political rampona tanga miram chung political tin mun solve tur le solution siam turin engdik nama omlo nin asoi Indonesia chuan Venezuela rama thil thengun taka an en thu soin mi puite himna tura thil theng chuan vil reng tian soya Foreign Minister thupuang tu chuanin hemi kei hnoi zong te a buaina ti so sang lo tur le amonam zonga thil kal tura an du thu chua siamin an tar long ve bok chuti rualin civil mi te zalen na zaomna hum him chu thil poimo tak ani thu hanon soi ve boka Indonesia hian international law le UN charter te za angai thu han soi ve bok ani olitikhan US China Venezuela laka be pui thlak le an president tenupa mana New York an roi chungchang te yen Venezuela sarkar an pai thlak chungchang le an ma han lak dan zong te helai North America khomwal pui sarkar rang tele helai North America le South America sarkar rang tele khovel sarkar lian zualte ina an ngai danan soite kan han puang chuaka
hemi chungchang US malak na hi enge nang ingai dan ni vele comment lama khan in thlarung ho lovin kan tar lang vele don nia tu tok photang